Chibai leh vek ule Lost Hnamte channel ah ka lo welcome back leh cheu a vawiin vlog chu explanation vlog chem te vanga inhnialna tam lutuk kha vlog kan rawn siam dawn a ni eng em eng lo mi a va buai thlak siam tha lawk ang khi lah khian lai hmun hi sipai ho hmun ania helipad ding lawk ang e. Thang a umm tinge hei a lo thih thin ok vawiin chu naupang school ka hruai lo a hei hun awl ka nei ve a ni hna te ka thawk thei a inah te chi hrang hrang thil ka ti ve thei a ka bike hi eh suzuki ah ka va check tir zuai nge umm chuan chem bawk ah chuan let leh ngawt. Chem video kha ka rawn siam tha leh dawn a ih nakinah ka chem kan lak dawn hunah rinai takin views kha a rawn tha mi sing thum vel bawr in in lo en a a lawmawm khawp mai amah erawh chu ih a video en tluan tling lovin thil min rawn zawt thin a kha kha ih a buaithlak kan sawi ve viau a a man te ih leh engtin nge an mahni biak dan tur te pawh ka sawi a. Eng eh kha kha min rawn zawt nawn fo a a video kha min lo en tluan sak hram hram thin nula ka video reng reng hi zawn a in nei a nih pawn tih kha ka rawn sawi duh a tichuan khatiang chem kha chu ih awmzia chuanin lo han vah pui bawrh bawrh nan chuanin a theih vek a ni a tuai pawh tha ih a thir ni se a fawng ni se engkim kha a man to ber ber an hmang a amaherawh chu. Cheng sangkua a i lei kha lo kha i vah pui phal ang em tih kha a ni zawk a ih eng nge tar mawi tur ang chi atana hei han collection maw collect chem mawi han lawm ho tana han tih deuh bik mah mah kha ni awmzia chuan a siam a kha ih chumi kalphung zawk a chu nia ih khatianga eng nge nitin a han hman a han tih tur khan a theih lutuk tho amaherawh chu a purpose taka kha chu a thil tum taka kha chu mizo chem han tih lar a khami eh chempuia kha maw han tih lar leh a mawina han chher chhuah kha art a ni ber niang chu ka sawi thiam danah chuan maw khatiang khan ta tunah te pawh entir nan Japan ho pawn ih. An katana hi an la siam reng khawvelah pawh nuaih nuaih chuang ten an la hralh a mahse kha kha ih an ni pawh mi thah nan an hmang tawh chuang lo maw ih a tar mawi atan te an hmang a tikhan an kawl that atan te an hmang a khatiang deuh kha a ni awmzia berah chuan maw chuan an awmna kha nia ka sawi lang lo a tir lamah khan zuang tui ah an awm a zuang tui tlangah sawn an awm a. Inbiak duh chuan ka tia contact kha anmahni description nge tlem chuanin ka lo dah ih tunlai deuh hlek a ih instagram link kha ka dah a kha kha nge a lo tih chi vak lo deuh ni kha an phone number leh tih pawh kha ka dah tho a ka description ka youtube ah khan a hnuaiah khan maw mahse nia chem ka lak leh hunah khang zawng zawng a siam dan kha chip chiar zawkin an siam dan te eng eng vanga to nge nih tih te. A to chhan zawng zawng nen umm kha kha rawn siam nawn leh kan tum hrim hrim a a nei tupa pawh a phur khawp a ihh a to kha a nia kan ti hlawm khawp mai kei pawn to ka ti to ka ti lutuk amaherawh chu a to chhan kha a awm a ni thil kha engvanga to nge a ni engvanga khati em em kha ihh kan tih chuan a fawng te kha a man ringawt kha amazon nen a en phei chuanin a la tlawm zawk fe. Ih an amazon a chah tur ah a chah theih ang chi a fawng khang ai pawh khan a la tlawm zawk a ni tih te kha eh kinah kan rawn sawi fiah zel ang a tih kha ka rawn sawi tel duh a chuan adventure related lo deuh em tih zawhna kha ah chem hi kan mamawh a kan zin chhuahna ah hian chem tel lo chuan thil a tih theih lo va chuvang chuanin anni khan chem kha. Ka thianpa ni bawk a hman atanga ka thianpa nia milem kan ziah hrat lai khang lai bawr vel chho atanga ka inhmel hriat ania video kan siam sak ve hrim hrim ang ka ti bawk a chuvang chuan nakinah a ai tha zawkin a ai chip chiar in zawhna zawng zawng chhang thei turin ka rawn siam dawn a ni tikha viewers te min lo hriat sak turin ka rawn ngen cheu a chuan tunah hian Suzuki ah kan chho mek a Suzuki ah hian ka bike hi A_B_S hnung lampang hi off tir ka duh a ahh ka han chho dawn a chuanin leh hemi a clutch cable hi a pawt tu hi kan thlak a. Duai hian a pawt na lo deuh hlek em aw kan tia chung vel te pawh chu eh kan siam tha dawn a sarte te an rawn chho rawh tih hei kan chho dawn ni hmm tunlai hi pollution vel an strict thar leh dawn a sawn lai sawn pollution ih tih tirna kha a awm a buai leh tan tawh a nih dawn hi buai thlak thei a nia kan sorkar hi chu e. Sum a neih loh deuh hi chuan mipui hi ti hian min tiah chuan a intlar phei leh put tawh mai hmm a lo ni lo ni pawn ngaih belh loh theih loh thin a tih tak em ah chuan buaithlak a ni e chuan an intlar leh thup tawh mai pollution ti tur ho a kha ni zel a kan sorkar hi chuan sum chu nei a mahse a hmanna hi a hmang dik lo deuh em mawni le tih hi chu ngaihtuahna chuan sen ve theih khawp mai chuan helai hi Suzuki L B S Suzuki nia an chho dawn ang e tlan chhoh thei pawp ang chu maw are truck a rawn Tunah hian Suzuki ah ka thleng chho tawh a hei kan boss ten ka bike hi an check dawn a chuan ah sawn a awm tawh a mahse hei super bike hi thlak a ni lawk mai mawi veng vawng khawp mai. Chuan helai hi sawi fiah lawk ang Suzuki hi Aizawl hi ah khing khi an hralh chhuak deuh vek tawh a khitan tar ho khi Hayabusa pawh an hralh tawh a. Aw hemi pawh hi an hralh tawh a hei pawh an hralh a vistron pawh an hralh tawh a hei chu hetah pawh an kawl mek a ehh north east ah hianin Aizawl Suzuki hi super bike zuar thei awm chhun niin ka hria ka hriat sual loh chuan lai khawp mai hei pawh hi hei 1000 cc nia chuan en chiang ang aw turu khawp mai turu tak a ni turu tak. A rawn zir Burma atang hian a rawn lut hnem lutuk a duh ai chuan a hlutna hi ti hniam zo vek a super bike hi ka ti mai a kei chu chu keimah ngaihdan chuan mawi khawp mai buai hlawm khawp mai hei inchung he lampang hi big bike service station a nia big bikes ah big bikes ah ka bike hi an chhiar ve aniang. Hei eh kan hotu ten an khawih dawn mek a ni tûnah hian helai hian sawm a awm a aw ani hi big bikes lampangah hian a hotu pa ber a ni ka bike hi a A B S kan englo dawn a a hnung hi kan phelh dawn a off road velah hianin kan mamawh vak lo a. Chuvang chuan a hnung hi engtin nge kan tih dawn? La chiang chiah lo a, a fuse hi kan thlawn dawn nge engtiang a tih chi nge ni? Hei boss hian mi an tih sak vel dawn a ni. Chuan a hma hi a kal tel dawn em? Tih vel kha kan ngaihtuah a. Chuan a pick up hi hemi hi kan thlak avang khanin eh a clutch ah hi a hmeh hi nem ta, hemi hi a original ni lo ta, original chu tawi ta, chu chu a ori ah kan dah leh chin anga. Enge an dawn tih te kan rawn eng lo dawn a ni. Ka bike hi ka khalh khat lutuk a, tunah hian kan la test deuh char char ang a nia. Chuvang chuan chuvang chuan a that dan tur ber kan ngaihtuah a ni. Chuan a sprocket pawh hi duhthusam ah chuan tit thum velin han awm belh se top end kan mamawh vak lo vang hianin ih chu pawh chu a pawi lo viau. Chuan kan han khawih anga nakinah kan rawn ti lang zel ang. Chuan hei ka hmaah hian Burgman Burgman u lo awm a sei tha khawp mai lawng te pawh ang a ni hei hi Burgman original a nia hei chuan a nawm hmel dalh dalh khawp mai hei hi engzat nge cc 250 chuan gear kha a nei chuang lo tawrh englo auto ang tho khan. Petrol chu heh ve det dawn a ni power tih te hi a awm a eng nge chhan eng nge chhan pui khawp mai hei chu heta hi. Seat englo na te a awm a bon tak a ni bon tak M type Burgman a ke hi mahse eh a ke pawh a lian tho mai turu khawp mai scooter bon tak a ni 250 chak tha ve khawp ang le chuan hei hmanhmeh darh a a fuse. A fuse chu kan phawi chiah tawh a ti kha chuan mahse a hma kha a kal dawn nge dawn lo kha a la hriat loh tihna maw a ni a speedo a kal ang em speedo a kal ang a hnung lam a kal lo thung ang abs a work lo ang a hnung lam umm chu chu ni ta se a pipe a han direct kha chu tih chi lutuk bawk si lo tawh pipe ah hian a direct theih tho ta abs box a lut lo hian maw. Test a ngai nih kha. Aw ti nghal lo lo ang. Test a ngai dawn. Kal nge kal lo tih kha maw. Kal leh kal lo vel kha chu tunah kan zo tawh hei kan check leh dawn a. ABS kal leh kal lo vel kha. A hma a hi a kal em kal lo em tih vel kha. Tunah hian ABS hi hei khian a eng reng tawh dawn ni maw helai chu a han kal chhin phawt rawh i hrethiam zawk ang a a hma kal leh kal lo kha chu an test vak dawn a ni test corona. ABS kha a hma kha kal nge kal lo kha kan hre lo a ni ABS chu kal ta lo ve ve a ni an test lawk mai. Kan kal ange kinah in lo in en dawn nia channel ah tikha chuan abs awm tawh lo ti hi helai hi en eng reng dawn tiraw umm pawilo zawk rosy te pawn an hmang hleinem tiraw abs te chu a a ni u an kal ange lawmawm umm umm Suzuki train kan chhuak ta e tikhan vawiina ka video chu a ni deuh mai a abs kha a kal ta lo a abs chu kan ram angah chuanin tangkaina la tam lutuk lo chuvang chuanin hmang rih lo mai ang umm tian vawiin vlog vlog kan tih hianin ahh hmanah khan youtube ah khan vlog siam te an tih tirh khan nitin a an ah an nun ah hei enge an thil tih maw ah diary ang kha a ni deuh mai a chuvang chuan vlog kan han tih pawh hianin enge ka thil tih ka diary kha a ni deuh mai helaiah hian hemi thlangah hianin ih englo ho kha an awm a pollution tih ho kha maw a lah sawn an khar leh tawh a niang an reh leh duak tawh mai kan phei anga. Umm chuanin chem video kha a thar kan rawn siam dawn a kha kha uluk deuhin min lo thlir sak ang a chip chiar ang thei thei berin kan rawn tiang a siam dan te to chhan te kan rawn ti leh dawn ni tih kha ka rawn sawi lawk duh a ni aw ka viewers te kha ale a nih phawt chu aw bawngkawn in thleng thla phawt chu engtik lai pawha traffic zam na reng khawvela traffic zam na reng hmun kan thleng leh tawh a ni. Hneawm tlak tlak a ni helai hi chu hneawm tak a ni hneawm.